Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zong te in zawa in tuk chu nuam vek ule voina kan ngai thak tur tu pui chu Pathian Chuan Khawvel kal dan hi Ngaihven reng ti ni don ani tual thatu ma saber nun na zu mang khan Pathian Chuan leile van pum pui ma a in do na ro puya an thuin chu per chu engei ni ti apholanga athil tum chu helna me mi ni rongot lovin leile van pum pui ma helna ni phung dik tak pholan ani Khawvel danga cheng mi thiang lim tam takte chuan hele thil thleng te hi munom te tak in an lo thlir reng thina Pathian chuan leile wana om zong zong te khongoi na le rem ti puina chu ron kenga chuti lai chuan aro man ro pui tak po chuan a fam kim na vor top lam chu pen khatte te in lo nei chho ve hret zel bokani mishing te chandam na ta na Krista thi na khan mishing te tan van pole theina kong asial ani meilawa Pathian le afapaten setana helna an tukzal hi an thiamom hle ani ti leile van pum pui ma tar lang bok ni sole thakara in dona top don naya thil thleng te hi leile van pum pui hian mu nom te emina lo thlir rang thina kan Khawvel te takte mai hi leile van pum pui tan sirlai pro pui tak mai ani kumtam takliam ta khan setana chuan huntlem te anei ni ti lawin shatowa Pathian fa te do reng in man lela kan nuna hian har sanate mang anaten min noivel poni thei heng hi seten wang lo thleng vekani a heng zong top na chu lo thleng don ta a Krista lo kal le huna chuan kan mit tui a shufayanga akianga chuan lungai te tra te natte om to ngai don lowa thina ngei po hi theve zok to don ani Christian cross a khan seten chu a ne to a ama zara ne na ro pui tak mai changtu kan ni ve thei fekani Isua nen voin zirlai ngai thatu zong te in zawain Hman Nuam ni le nuam vek ule